kumzabi pathum na top lama romram kha azaw em a an opne me ulo ani bere ramchan khata hilna athlen deuh renga wangin emperor Diocletian a chuan ama rengota thunei na pumbil chu a harsa ti ashia ti chuan khothlang lam opturin galerias chu milana lalberni na pe in om tira an hnoya chuan kaisara hming pu in an Iowa rural tour Maximian le Constantius Cloras te chu an da velia Maximian a chuan French rama arle ta tangin Italy le Africa ramchan khata opa Constantius an Britain le Gaul changa Galerius an Thrace Illyricum le Greece achang boka lalbera in chal Diocletian a ero chuan heti lai hian khochak lam Nicodemia a oma khopuya siam atumani Diocletian a hian Christian te ati du da thin hlea atir taka chuan atina savak lo zawk ni ome ma se Christian zinga milulul deuh then khatin chhun pachanga athupek ziak na le khatar chu potthla in nuiza siam nan an lo mang pek ani oma chuta chin chu a hremna ta viau mai ani Christianity du da tanga reivak lova emperor Diocletian chu anata vak maya athi pha thelani a that chhuale nuwa po aro relna hankeng ko tak tak chi nia ain hriat to lo wangin May AD za thumpanga khan alalna chu midang kuta pe in a cholta a rual deuh thaw hian Maximian a po a chol ve ngalani chutia a rual deuh thaw a rorel tu pahnih an lo cholta ka chuan khothlang lam op tu Galerius le Constantius a chau anom ta Galerius a chuan Constantius le Maximian te po ron chung lovin rorel tu pahnih cholta te ayo tur midang pahnih a ruata an soidanin Maximian a khan a fapa Constantius a kha ayo turin a ruat lo rengani an tibok Constantius a ero chuan athi hmain a fapa Constantine chu ayo turin a ruat thlapa natna hreom takator hnuwa kum edi chathum paruk khan England rama York khuwa chuan athita a heti la hian Galerius an lal tura a ruat Severus an Africa le Italy a opa Maximinus an Aigupta le Syria rama en kolboka Constantius Cloras athi kum edi chathum paruk hian rom khopuya sipai ho an hel phut maya Emperor Galerius le Septimus Severus ate paithla in Maximian a fapa Maxentius chu lala an puangta Maxentius chuan chu ti laya ama han el phadeu tur hnai Viber Alexander a hnia chu hnen a fang chuan alo chapo ta deuh nge Constantine a hnia ama chawa rom lal berni atumta ani heti lai hian Constantine chu apa ayo in Roman Empire thanglam optu ania Maxentius an be atum tia hriat chuan aram opatangin sipe khom chiama kia kalchi sipai sing ko le sakor chung chuang mi sang riat nen alp tlang lon liamin rom khopui ron pana ama loading to phot chu di mi lawin atuk pop pop zela thataka lawin pete ro chu thatakin na enkol thung ani Constantine hi minmai lo takani awangin England atang chuan asiruk la ngain aron thokang ti Maxentius a point hailawa chu wangin a rul to ka lo chang thei ngai turin leisi pai noi khat sing sari le sakor chung chuang mi sing riat alo khom ve a rom khopui daya lo noi chimit bar turin aloin bot se ni heng sipe khom ba ka hian rom khodai leido malvian leiming thang tak chu sipe nge mazat an lo nuwa chimmai thei turin alo seyam sa diama Constantine le asipai havin an zolaya chimmai turin asiamani chu mai chu ni lovin khopui chunga chuan milem pathian hena ain thoi tlut mai boka apui thiam roi ho chuan rom khopui ti chazonga ke pen reng chu hreom takin an thi don ti in an lo hnema ne tu dingai dona in hria in Maxentius chuan asipai te chu khopui pona a hruai chuak ta thro mai le then khat soidan chuan hetia Maxentius an rom khopui chuasana Malvian len zo lai hian chimbuk rualin asipai te chu an ron bor buai vak ani anti Constantine po a mai lo kan ti to kha ram hla taka changa aral dawn ni dona wangin huna lo ngak tu te ain an tam thei lo ti te ral thuam an nei tha in an loin buat sei na sang ti te a heilawa chu wangin thiam taka finrol chu apoimo hle ani Constantine hian asipai zinga Christian an tam wang ningot lavin a rorel pui ti ai chuan Christian te ho chunga angil nei zok lein an soisa hrim bok ome anin do mani in Constantine chuan amumanga isua muwa isua chuan asipai te phoa a hming bul pahnih Greek tonga XP da turina tia ma se atuka ni hlia chia cross ding a mu ba ka o in he chin chian mang ne tu ni ang ati ri a hria ni in an soi thang chiama hei hi indo zo nuwa chau Constantine chuan anem heta tak tak ani nge yam ti hriat ani lo
kum edi za thum som pahnih chuan an hanin do tang nge ya chakzok tura ngai sipei nga zok mazenti sa chu atlan chheta duai maya ama thangkam malvian leya chuan atlan lona hetia atlan lon lai tak hian leya chuan midang an lo tam ve sia Constantine atana athangkama chuan okin lei chuan achimpuya atlom pha ta ani Constantine chuan mazenti sa thian thazol ti lo chu midang hrema nei lova rom khua lut chu sinai tho chuan rom khopui chan chuak tu ang hiala nga in an lo lom em thung ani rom khopui ne nu hian alo lian ta hle maya rom ram ro rel tu pahnih zinga pakhat alo ni ta a mazenti sa ne theina chan kha Christian sa khwa wang nia a hriat tlata wangin Christian te chunga thata chu hle a akum le edi thum so pathuma phei chuan aro rel pui lisinia sanena anrem ti dunna in Christian ti du da to lo na tur thupek edik of milan ti chu a chuata hialani ma se aro rel pui ko emperor lisinia sanen chuan thuneina in chuin ain khak tareng maya chutianga hun rei tak anin ngur hnu chuan Constantine chu alo chak thata rampum hor tham boina lian lutuk chuak lovin kum edi zathum somni pali chuan lisinia sa chu anek chuaka lalber ni na chu achang ta tak taka chuta chin chu aduang angin ro arel theita ani ram intop na sipai anin rol thuk lutuk lo nan military le civil thuina tur athlir ranga kum sabe pathum na lai vela tanga sinai din mun niam to chu atnung nung le a poisa thara siam bok chu chuan rom ram pum economic din mun tla chatur po aveng thui hle a politics po athiam hle ani arama Christian tam to zia shia in Christian te chu abetha a chuta milem biak na lam la lar tho zia le chuti maya thlo thlak thei an ni lo zia po a thei ngil chuang lo milem be ho ti lom nana an thil ser le sang engma ban san si lovin Christian te ti lom nan Christian ang takin om thei boka chuti laya ko than shoi tu te point an lo pom zam maya anu ngei po Christian sa khwa hian a in leta Jerusalem a hankalin iswa sul nu te han chuya isuan khen be na thing cross tik tak ngei kha han mu chuaka in soin Roma aron hon thla a an boi puina sa hle ani anu kum za sari velaya thushil tu ho po khan isua khen be na cross them an hon thei fur hloma hetianga isua cross them anga an soi hi da khom ta ila motor lian chip tam fe atling ome ko shan thila po Constantine hi a in rol thu khop maya kum edi thum som ni panga nikai khuwa ko hrani khom pui lian masaber po ama nge in a ho nge a chuti chung chuan baptisma chu achang du der lo thunga engemani khuwa milim pathian biak le in thoina hlante a thul chuang lova Christian pathian biak ina in khom ve mai po a hre chuang hek lo athi don naya Christian pui thiam ten nasataka shemmun an soi thria wangin meni somni pani edi zathum som thum pasari athi ni khan baptisma chu achang ve ta ram ani